Ole vo India kan ron entir tur chu YY noodles tui de wasiam dan kan ron entir do na kan video te bullet anga to thlengin min lo clear sak don nia ole chipai ule voina chuan YY noodles tui de wasiam dan kan ron entir do na te chuanin hei kan tel tur te chu hei hi purun sen ani a chuan hei hi tomato pum khat ania chuanin hei hi beloi ra no te chan som ania chuan hei hi marcha pui ani chuanin tuna chuanin kan lo siam chanang ole hei kan tel po kha alo sachan to a tel hi tel tak ka manga kan nei lo chuan kan tel nei ang kha kan mang mai tur ani a chuan ke chuanin tuna chuanin tel tak karon mang do na ama sabera chuanin purun sen kha kan thlak le photang chuanin chi kan lo thlakang chi chuan ai eng chumi zawa chuanin bihloi ra chan som sa kha kan thlak le ang chuan kan thil chan som ho kha kan thlak chal charanga hi tok marcha pui pum hi ka zai soma lang kuin mi zo hi chuanin oi te noodles ti vel ti dia ang hi chu oi ti vel Maggi ti vel kan chhum thina ma se he tiang hian lo siam ve chin ro atui lut tok atui dal dang dai bik chuanin ka ku kan tel tur ho kha kan thla ka zauta a khu rei lo te minute thum vel kan chuang photanga kan kang re photanga kan lo en le to ang cái tiếng hát thái cái này nó cần phổi ra nên tùy hết cả hàng hết cả màu trái về đôn nha thì cho nên quay chôm hầu masala hầu hết khác cho nên cần tiền nhẹ ngá hi chu du le du lo tel lam pang kha chu du le du lo ni nei ta tiếng a sem te hianin cho te ne na me te hian tui lut tuk khanin kan pol zauta a kan lo mix se khotanga chumin hnuwa kan noodles kan oi kha kan lo tel le ang khanin kan chapanga
kan rei đầu te kan up le ang kan lau en le to ang gas kha asimin da to ani a fula kan da chuanin kan wai kan kha ut te do na khavek don ni tui don lo ni chu wan chon gas kha asimin kan da anga te kan ti chung khan chuanin tuna chuanin tui kan lo le to ang tui hi a tui nei deuh hle kai do chuanin nei tam me anga tikhanin rei lo te kan up leang kan lo en le to ang ko tui don sin tui kha ka lei bel le a ke chuan tui tam khan du a ka chung pen ko tui don tok tikhanin he a so bor to a chuanin a so bor to chuanin gas kha kan off anga khanin kan chin phuyanga mai na lo in puk to don ni khan kan chin anga gas kan off to anga rei lo te kan upanga chuanin kan sok chok to don ni ole kan lo let ta he kan wai po kha min tok chia to ni chu he tui don tok he chuanin kan lo swak chhuak to anga tikhan lo siam ve don nia han swak chhuak ange ole kan lo swak chhuak ta he tui don sin kan wai siam kha tui don tuk kha zong kha kan wai recipe ron ti lan thei chu ni a khongai in min lo subscribe ve don nia kan lo me